Avamak om ve engtin nge ron ti buai che ka ti chuan ka ba na te min hmer vaka hei min hmerna hnu po ala valkul mai phone a soivek chi ani lo iron kal thei huna ka hrilang che hatia police ho khan an ko che emokatia ikal ta nge ka ti chuan hei SI ram thara kan case I over kha achuak loka lo ngak ro min tia kala nga ka ni hi thil hi abuai nuahin ka hreto mai aron tia thian pa Henry achu nu i thi na engi modeu taka in nam hnoina ane rin na lian tak ka nei ngal ringot nu mi kutuar thi ini chuan kana saviawang itan kala om renge tin ka phun sap Confession of Room number 37 Episode 2 Ziak 2 Bobby Koilam Office kan pu aron thlenga media cell ho chu aruma min ko lutin zema bok primary school lama na kan nei thua soya tlai lama kan na khoi ho review meeting nei kan ngai thua soi ngal bok voin chu nu ite ina ka kal man don lovani mel hle mai nu thang pui kha ka hril lok deuh tho boka min lo hre thiam mang chu puru matanga kan chuan hu chuan jeruanen kan in bot sai ngal zunga uma felite po kan video dialog tur boy puin an boy ngal char kan in pe fel chuan dar som pakhat ari trepa kan pali chuan zema bok lam kan pan zui ta ngal ril rupek a har hle mai karil ruwa nu ithi na chungchanga thil boy tam lu tuk chu ka ngai tu le ngut thin ama ngai reng in hun ka mang to anga kalung len na te hi engtika tak kiangang mo ti in ka ngai tua jeru omlo se kan na te kha a cheviu ta ve ang ani hi a fela ka din hun hrethiam takin kong eng ki ma min kebri ani deuh bere dar ni bor vela kan zo ve thei rama khuwa alum bok nen office kan han thleng phei le chu kan zoi ngiai hlom darli le achan ve vela office kan banga ala ma deuh boka ti in nu ite in lama ka koya then na in leng tle man lo la om Henrya ka hre chuak thuta zan lama abuai dan vela soi kha hriat chian ka du awangin ka phone ngala ma se aring ral thak mai ani hi police lam hian ring hlelin an hreng ngal dai nge moni don le ka tiril ruwa pazira hne na chuan vakal nain pazir voina Henry aron lang to em ka ti chuan angai tu de vung o ni chin deuh lok khan aron kal tak khamole in leng kan la nei deuh naka a hop hei ta nge moni don le atia engma ka zot zui ta lem lo dar nga pel hreta chuan hop hei tumin pon lama ka chuaka nu thang pui chuan min ron buin min ron zui nga lawat ma ruai voin lama iron lang thei box si lova zanria min ei puila YMA program zo I hodon ni atile tlatto diktak chuan khoi hun ma hinuam ka tilova ma nia oma ka suang tuana kommel mel kha anuam berin ka hrezok han holui po chu ka in thlashung ve tho boxi chu wangin choi tur chuan ril ru ka siam le ta zoka aizola hi chuan thingtlang angin chiat thata mak pa te hi kan ti boina savak to lovin ka ria nu thang pui te po an mak pa bul deuh pahni khatti lo chu midang e rong bola buai an om po ka hrevak lo zanria kan ei kham chuan varanda a thu in ka phone chu ka met kuala chuti lai chuan Henryan min ron kola hello ma hruai voin tlai kha ka lo mu hi la lo mole phone ri ka lo hrelo reng zana iron pheido nem aron tia hei ka reng to choyei to chuan lo pheila ka ti chuan ka kham ve chia ka in siamanga ka ron pheidon nia atia phone chu kan da zui ngal Henry hian engemaw thil ati chu ring deuh tho ma ila a dan le a chet phung konfi lu tuk renga wang hian ka ring hlel ngam chi lo soito angin nu inena in kom na sa le an ina po tlang nel em pazira tenen po in nel takan ni a tual tha na rap thlak tak chu ati du ka ring phal chi lovani kan in bia ka tangin rei po alani lo ti chuan aron thleng zui ngala kabula chuan ron thu in atong ngal phara voin kan in zia chu a thilmin zot kual peisi dar thum pela ka ho thei chawalom aron ti bor mai engtenge an zo che a police ho te chuan nu chui an thiam sia an dop chuak trep chelo mo ka lo ti sap room lu tu kamin melin mela
min ring hlel deuh ti na mi I zak lo mange o ati bui nu inena kan in kom dan te in ngai zon dan chan chin te le a holo zana ka hun man dan te min zota a du chip chiar si taka sakte khai shevem kha ati chuan tu sakte mo ka ti hu ringot ka hrenghal mai lo tlatani kha mandewa an in nuai lu thin te kha tu na chuan chal tlang lama an om to in ka hria ati le a ka hre chiang ve man vak lo nu inen kan in hriat nu lok khan an in son ngal da yelom ma se nu I kha chuan a soi ve zeu an ina po aleng ve zeu ka hria ka ti a ka hriat dan chuan patelam mai bial deuh le mengjim lam deuh ni in ka hria nu in a chan chin a soi thin dana kha chuan an in nel ve win ka hria a om lo na po a om hran lo an in nuai lo lu hrep to an ni a nula le tlangwal ta chu an in nel ve ani mai Henry chu en he ho in nga tinge chu ka ti deuh hluaya voin khan an lo ko tel ve niang police station a khan ka hmuwa ma se ka man mo deuh to nen ka chua khan an ko lut ngal dai boxia biak po kan in be man lo atile a engtin mo ni zan chu I hlau mel em mai le ngala mi pa in chu tiang thla ti mai an hlau nga yami nang hi a phek chi tle mi pai tel ani lo mo ka ti chu a du lo ve hle mai ka hlau em po ani lo ma se kala ton ngai lo thilania chu a chhapa kan thian nu thi nu lo ka lo ni le zel nen rilru a hre oma a thi dan chung chang vel te hi puana du ani ka ring hi la sin kan tlai war kha mumi lovin ka tlang vele thak boxia zan ka ho kha ka ru ma lut tlang halin ka thom no po phel lovin khuma ka boka phone ka en pa bok ka chaw bok nen ka mu hil zui ngal mai ni in ka hria khuma tang chuan ka kang zoka ka har rual chuan ka kamis kha ka hnung jang lama hian engemaw hian a tham khom ni mai hian ka hria tho phan mangriat deuh ruai kha ani bok nen ka kor hnunga thamin tu emo chuan min choi kang chi angani ka thom no kala phel lo ti ka hre chuak ngala in thla ka mut that tuma ka tho tur chu ka phone aron ri a mit nuai nok chunga kan en chuan min call tu chu mak ka tingei mai confess ti hian alo langa ka konteka chu tiang ka safe om ka hre si lo ka phone chu la kangin kan tuai chowa chu ti rual chi a chuan a top zui ngal call li sa chuan a number te en chian tumin call history chu ka met chuak ngala confess ti chu a om ta hau lo mai makka ti lutuk chuan bek vekin ka lut thale a om chuang lo min ron call ngei kha ani si chuta hre chuak thutin ka contact list ka met chuaka confess ti chu search bara kan taipa no result found na intiku au maya min ron call khan a ming kha alang ngei si ka phone chian lo wa nge po ka hre thiam to te nuai lo khuma tang chuan thovin ka kamis chu ka phel ngala ka in thlak fel chuan mu thaturin khuma bok chuan ka lon le ngal sana ka en chuan dar som pakhat le chan ve anlari lo deu ka mut chuak anla re lo nen mut thil chu ka thil thlak lel ber ani ri tlat ati chuan tlangwala pumpa zan khat lai war wang mai maya chu ti taka han chawa mut han chu mai chu ka lo tiril ru a risel na in chen lo wang te po aniange ke hi chuan zan khat lai war mai te chu enga awak ka ngai lo Henry a chuan soithun zom zelin kamu hil le chuan mu mang mak dang lam deuh kaneya in hlui deuh to lualum lo ti hriat tak hi ka hmazo na chuan a oma ka om na kot zol chu azawin na thil ro atla trewa khothim don hnai to ni in thereng an thram chu mai in chunga chuan ka valuta kong khar po nei to lovin kongka a chuan mai mom ril azam khat deuh vek varanda akadin lai chuan in chunga me chetap thom ka hre tatlat mai mom ril zam nuai chu hai fa in chunga chuan muang changin ka pen lut cheta in chung chu khothim don mani se a eng de uawa electric eng ani point ka hre chi alo in kil thim deuh lai a chuan mi hring ni om tak thu hi ka va muta angik fei ri ka hriat ta ka phei chuan meichia ani ti ka hre thei ka om than lo na le kala mu ngai lo ani awangin ka tri ang reng hle a muang changin chu nu chu ka pan hnai hreta abul hnai ka thlen chuan chiang takin ka mu theita
a hmel chu ka hmu lo na in nunui ani tih chiang takin ka hre thei nunu heta mo enge ka ti hu a kai tho mai tumin ka ban zuaw to tia chuan kalam ron hoi thutin min khoi su aron ti tuar mai ka ding char ngal ot a hmela chuan lungai na thuk taka pai ti a hriat hle a khatiang em a nunu I thin rim hmel kha kala mungai lo ka thian thaberi ni a ma se ka har sat na te min hriat thiam pui si lo thian thaber ni a kan ngai te hian min lo ti chhevek theya khovela hian tu ma rin tlak an lo om lo ma ni thil ti sualin min vuak let luka hreom le na a chuang lo wasin kan hmel ma te hian kan siat na lai le kan ti sual lai an lo chang ran thin ti hi ka hre chuak khar dewani ma se tu na chuan eng ki matlai zota ma hruaya kha ka kalsan malu tuka achunga ka ti tur eng ma ka ti zo man lo khongain alungai na te lo hnemla kho hara a lo nan lo tran pui thi nang che ti in a tap tu awa nunu ichunga enge thlenga enge soyom zia hi ka ti a Henry ringmi te khovela engma ka ti thei to lo nilo sela chuan phuba lak ngei ka du ani khamizan I ho nu khan phone call ka donga ruma ka omlai ani awangin voi khat aring ral mana avoi ni na aron rig le chuan rang takin kala a lalrem ruat ka message te kha I mu mi alovami min chan po I tum mi alo zan indar som le achan ve a Three Sister Hotel a ron kalang che room number 37 I mingin engkim ka book fel vek to min ti lom lo chuan I chan tur chu I hriat kha kalo nga kang che ti in phone ada zui le ngal ti in mit tuit la zoi na soya ka khongai hle na a ka hnai don deuh chuan min ron hnai su min khoi thei chuang lowang a ti zoi sap nunu chu tiang thil I chunga ti tu chu tunge ni ria ila chuan ka kut nge hian a thluak bur ka thlo darang ka tiram ve mak Henry khovel mi hring zinga hian tu ma rin tla kan lo ama ka ni tiro kan thian tha min mangai tu te kan ta na mi tha emo kan ti te hi kan chiat na du tu an lo ni zel si kha pa kha ka ten ani ka ten ngoi a ming lampo ka pe lo ti in a trap homa nunu tunge han soite remnan na tak ka penge yang ti in ka thin arim ve tak zeto kalamaron hoya kalaka be sei nei mel tak hian min en kiawa achunga thil thalo tak ti tu chu soitum ni om takina ka a ang zuawa ma se chu ti lai chuan ka omna chu ron eng pupin ka har hlol mai kanu in min lo soi vakin min lo ko vak hi alo ni kalo mu het via wani ang min soina sadana ti in Henry chuan a soya kan mu mang in ang lutuk chu mak ka ti hle a karil ru ati boi zual ngei mai amak hle mai chuan phone a khan kabana min mer itisia khoila ya mo mer che a kati a korban veilam chu hlimin heian la kutthla po ala dukru hi atia chuan inu inaron kai tho nu che chuan engtin zel katile karum na salutu kha an ruma tangina hre pha hi alo ni a angai thalovin min lo kai thova ka har chian nu chuan min kalsan le maya keipo kamut dan te siam tha in muthil le mai tumin kamai mit ching le ngal mai bok kamu hil le tran don ti in kabana chuan engemo hian min ron man chat mai ka hriat dan ber chuan player lian tak hian kaban hi chep vaksela chu nen chuan adang lam ka ring lo ka chet lek chuan anangal em mai bok si a ka aya ri le ka treri te kha ka chung ten an hriat karin te lul nen tu man an hrelovani ang tu ma an ron lut bok si lo electric a thim bok nen engma mu thei ani lova tunge monile tiril ruchunga voi khat kan tal le chu kabana chel tu po in min thla ve ta chu ve le ka phone ka dap ruaya ka phone light ti engin kan en kual vela tu ma ka ruma an om lo kaban chu ka en le a kaban rek lam hnai dewa hian kut thla hi alo lang kul mai makkati lutuk chuan kamu mangani te kala ring rum kabana chuan kan in sikvela kalu te chu kan tuai vel thul kalu te chu kan tuai vel thul mumang mai zong ani to hau silo zanin kathil ton te nuai chu amak hle mai katiril ruwa nu I thina a hian engemo tak zong a omani ngei mai
thi pa ngaya thi mai zong ani lo chiang ang ti karin dan ani ma ruai mumang mai ma ni se ka ngai ati tha thei tlat lo iril ru lo tina lo la nu i kha mi ku tuara thi ani nge karing tlat ati lai chuan a soi tui to lu tuk chu a oki a sang lek to kan bul hnai maya chuan mi an om ve awangin ka kut zung chal ka hmu ya ti si in tong ring lo turin ka hril wata in chung lama thalai rual an zai dupa khuang ri le music instrument dangri aring bok nen an hrelo lawani hmel kamumang nei ve te kha hril ka tum zuaw na in karin hlelber bula engkim han phor ngal ngot chu thil thaber ni in ka hrelo le dewa ngoi ka chu ta jok ama bok chuan ka beng bula ron hnai deuh hlek hian zoi supin rin hlel tur la hi an wang sia khatiang nula fel le nung chang tha khan ma ni nun na alak hi ka ring thei lovani ati zoi le supa Henry sakte ai ti kha arin hlel om vi win ka ria ma se eng ang mi ze pu nge po kala hre chiang ve lova eng tiang takin nge nu inen an in nel po ka hre ve lo eng po ni se police ku ta hian eng kim da ila misual chu man lovin an chu hau lowang tundin huna chuan hreom ti in thinrim hle ma ila tunge hetianga thil rap thak takti tu hi kan hrebok si lovani hi ka ti chuai raya mi tha ani iring ve thomo ati ho mai nia thilom dan han ngai tu achian deuh khan ma ni in ti hlum tura tan chuan ka phal theilo ka ti zoi sap ma ni in khongai na thinlung hnuk no chu aron chuaka mitui a parol kuang mai ka hun mandan ka soi khan tam tak chuan abial nu thi ve si awan tur lo em a thi tuk loka office sakal ngala ka oi zong ani lo inti mai thei mi hring hi mi zia ain anglova then khatte anga indom kun kurung wai chi ka ni velo tin chu tianga lungai ber om hrima indom kun kurung wai chuan sot na anei ka hrelo karil ru chu ana alom ka hmangai nu i kha ka ngai em bok ma se ama ngaya ka ti tur zong ka ti lo khan enge hlok na aneyang achunga thil thalo takti tu zon chua police te tha ti chak tura thei top chua hi ka ti mak mo ni in ka ria chu ka ti ngei bokang in chung lama khuang pu otlok thazet chuan ka ngak hlel zaion khopui thar ti hla chu muang fan roi tak hiana sahlar hlara chulama chuan ril ru pe in kalo zom ve wat Henry la chu an zai thiam lo em khopa zain eizong don se a eizeu zewang ti turang chi kha ani dariat apel hret ti in an hruai tu pa chuan ban na aron siam le a nula le tlangwal pon lamaron chuak sang ka hmu chuan kei angaril rubai vai le bial nu te kal san hi om ve takang cheumo ti in ka phun sap an trin zota mo ti a in chunga reilo te ka thulut ve le zoka dariat le chan ve vela kan hozui ve le ta ani in ka thlen chuan ka in bual faya chumi hnuwa ka computer onin nu inena kan thalak dun tele kan len chuan ni khuwa kan video lak ho te chu ka en kual duna thingpui ka in chak deu wangin ka valum le te thingpui in pa chuan video ho chu ka en chhun zom le ta ka lo da khom hnem to phiana voi thum vel ka scroll thak nuwa ka video en pakhat chuan ka mitala tabik riau mai bangrong englam deuh ringot lang hi ania mi pa pakhat hian angai ang khana ni mai iron thon lo chuan apoi dan tur hriat vek kha ti zonga soya chu khoya tanga ka don nge ka hre chuak zo mai to lo nu inena kan lan dun na te kan pahnia video poimo kan in thon ho te ka da thatna foldera chu tianga lo om ve ringot chu mak ka ti hle a video details kan en chuan whatsapp atanga ka don nge ani si chu po alarei lo hle le ngal a date ka en le a April ni somni pathuma ka don ni in ain ziaka computer ka da lu ero chu May ni somni pasari vel ani dai thung nu inen kan in biak na hi ka clear ngai manglova May ni somni pasari a kan in biak na chu en let tumin ka WhatsApp chu ka hong ngal thangte message alo wang mai kan en chuan bro tun Sunday chu outila model tur thadeu ka ria aron ti a he pa hi chu o nula thalak ba ka ngai tu lo a model riat po ofeli bak ani le top nang chan po chang lo chuan nu inen kan in biak na chu ka en chhun zom ngala
scroll let charin April tha chu ka en let theya thamasa masale mai kha ani awangin mu ahar salu tuklo video chu ka phone atangin ka delete to a hnuai a chuan sorry karon sensual ti alo in ziak chumi omzia chu atumlo devin video min thon palti na video a khapa thu soile nu ithi na hian inzom na ane ngei karing ma se chu pa o chu ka hriat ngai po ani lo mi pa o a chuan asin lam hret ani ti tur ang hi ani a atuai o deuh lekin ka hrebok chu video chuan tangkai na ane ngei be sein ka phone a ka da lut ngal ka du ber ka muta ti ni om takin video po chu ka en chhun zom pe talova computer chu shut down in khuma chuan ka muzala police station a thu min zo dan te chu ka ngai tu le te dai kheisayo ramthara khan henry ring hlel om fashan khan thu min zot vak kha ani a zan ina henry thu soi manga kha chuan in nam hnoina anei lo mel view loisi police te khan hotel manager an ko le ko lo po ka hremi alova zo na chang po ka lo hrelo hotel manager te hne na tang khan hotel room kha nu i book nge yani em ti te po a hriat theyanga tin a room le lam ve room number 36 le 38 ta om te khan midang thom an hria em ti te po hriat tul tak ani nge yang tin room service tu emotalin nu i khan om puya ne em ti po alo hremial ma na ngai tuana awa kol na sa in ril ruin arbo azong tak mewani engponi se muhil photila naktuk chu police station lama valen le angayani ka phone chu da in muthil tumin kamai mitchinga chuti lai chuan bangale khaburem na ka siama tang chuan le khabu aron tlari thaka ka in per tho randan chu pui takani khatiang khan ka cherang theiti po kalo ngai tu ngai lo kathina phungal dupa ka en chian chuan photo album lo ni a chartuma ka wakun hnai chuan kan khuwa ka thian pa laldin tharne na kan thalak aloin kewa imo hun lai vela kan thalak ani nge kei kha chuan ka uar ve waklova ma se ani kha chuan a uar fal khop mai a samazu abuk chapa a chal samzu in amit le lam khu deuh thoin a hui pial dewa mei chemit dumna eyeliner mangin amita hnoi dum hama ke kortai thate to tha in kamistrial fual niknek a ha a abana rubber band dum lian chi abun tlar dul bok chu thala kan hu chu kanui suka a hun lai kha chuan nal hi kan hanti em khopa ma se ni khuwa alo rei nu hian alo nui zat thlak du hle mai ti te ka ngai tu chuak chutia karem that ve karon tlaringot mai lai tak chuan karil ru akap deu album chula kangin suara chuan karem thale a kamut san le ngal mai bok taksa chu chawve deuh ma se muthila har khop mai ril ru awa kuala sul nu achuya ngai tu na man na sat po le nu i ka ngai na azwala kan him lai ni te mitha a cham vonga ti theila chu ka nei der silo dar khatvel thleng kamenga chu bak chu ka hrezom to lo zing ka har chuan khuwa alo dur deuh khupa khuwa alawar chiang love mo kala ti zui ka phone ka ena good morning tia min ron uis zia thin tu are tahmak mai te chuan kamit tui a ko le thin sana ka en chuan dariat alo retrep to pe lo le mut kham lo ze thian ka thowa ka mai ka phi zo nuwa cho ka chhum hala chuara woi bom khat chu ka chhum zui ngal bok eidona artui kang le ila atok mai tiril ru in voina ka hun man dan tur ka plan zui ngal office kal turin ka chuak ma anga police station a ka koi ma salokang nu I case boy pui tu kha alo om hlau chuan thil zo tur ka nei nual alo om lo chuan office a ka tlang photanga kan lunch break lain ka watlan le zok mayang tuk thuan ein office kal turin ka in siam zui ngala ka bullet chunga chuangin police station lampanin ka lim chuak ngal ka wathen chuan nu I case boy pui tu SI ram tharakha alo omrem chang hlau maya ka valom tak kapu nu I thi na chungchanga khan thil zo du lok che ka neya khonga in huni nei chuan katia ole milo mak lok lao hey FIR register tur hi kan ti fel lokonge atia thu thlenga chuan thu in kalo ngak taran
azo nu chuan hruai tluanga moi ni kha local ro le helama hian ti in ahma athu min zo na pindana bok khan min hruai luta enge ni ta ti pa in chera chuan a thu zui ngal a ep chi a chera chuan thut ve pa in englowania maso na in nei to em mi ku ta thi ani le ni lo te in fia thei to em ka ti ngal tonga nia hei ma chu kan la ve renga nimin lama te po anu le pa te le an chung khat lai na ho te kan koma mason ala har khop mai ma se lo be dong lo ula thei top kan chua ze lang atia kapu khati boyang cheti chu kan lau khop maya ma se hei hi tlem lai deuh khan nu nu hi hian min thon suala hetiang bo ruak kan ton ta ka chuan enge moti tak hian poimo na anei ka ring tlata ti in video kha ka entira kan SI pa chuan angai thla uluk na samai a o chu enge motaka ka hretawang chuan bangrong po hi ngoite tun hnai maya kan kalna khoyemo a chuan a omani atia chu chuan min ti phur ta hluai kapu hotel manager ne na tang khan room number 37 book tu kha nu nu inge ani le ni lo te hriat thei ani em chuan room number 36 le 38 ami te khan thom an lo hremial lo mo room service te zinga nu nu I khan ompuya nei le nei lo lo mu fu mial te an omangem ti te ka ngai tua ka ti deuh nuaya SI pa chuan nia zona om takani amai ro chu investigation kallayani a thil zong zong in hriat ve hi arem lem lova nu nu inge hian phone mangin hotel chu abuka chuan aman po online payment in a pet thlap bok an transaction po kan chuya adik thlap room number 36 le 38 ami te po hian thil dang lam thleng an hriat thu engma an soilo atile a SI pa chu chik zeta enin kalu buve ngat chuta soizom le in an in hnuaya om thin isak laldin thara hi ihrengaiem ati chuan laldin thara ti chuan ka benga ver deuh zak a chan chu ka thian pa I mo ve thei deuh ming ang chi akha chuan album tla kha ama ina in kewa din thara ne na kan thalak chi ani khalo in keu kha ka hrechiang ve vak lo ngatinge a ka ti chuan khatlang wal kha an in hnuai lu thina ni a I thian nu inen po hian an in nelin an in komna sa hle thina an khosak phunga rin helna tur om in neyem atite dai ka hrechiang ve man vak lova nu inen kan in zui nuwa phei chuan kom ngai om po ka hreto lo enge mo changa a ming han soilan ve zok chang chu anei thung kapu ka hrechiang ve man vak lo nu inen kan in kom china chuan chu tianga han rin hlel tur ka nei om po ka hrelo ka tile eng po ni se thei top chu in kan chui zui renga mason na kan neya intana poimo tur le nu chuina konga min pui thei tur thila om chuan kan ron soi zelang pathianin hetiang thil rap thak ti tu hi hremlova a om a phal ka ring lo chu wangin hun thra min pe anga kong min hon sak ka ring thlatani ati zoi sap maktak main thlamuan ruk riau na ka nei ole kapu tangkai na ka nei chuan ka pui thei reng che unia ka du ber chu nu I chunga thil thalo tak ti tu man chua na taka hrem na pek kha ani mai ka ti zoi ve sapa ole zona ila neyem ati chuan nei to ri love ti in ka ding zui ngala lom thu te hrilin station chu ka chua san zui ta ngal ma kan son hretin ka hria a chan chu SI ram thara tongkama tang khan nu I chu mi ku tura thi nge yani a that tu manan tumna konga po thei top an chua rin hlel tur te po an hriat bel zel ni inalang isak laldin thara kha ani thei mayangem engtin motak chuan thli thlai zui ve ila thaang ka bai khalte po hi karil ru ka kom na sa theilu tu ka pen na tura po peng lovin ka tlan pel fo mai office a chuan kanileng hun ka mangral le chu ani dera tlaya chuan nu I teina bok ka peng koile reivak lo ka om hnuwa ka ho zui ngala voin tlai chu nu thang pui po in min chel buai to lo ka dan pa ngaya thil ka ti fel hnuwa mu pa in zai ka ngai thla just an illusion ti hla Julia Zara in thiam taka asak chu ka ngai thlawang wang mai he hla hi nu I po khan adu thei em ema
la play to chuan a playlist a ma saber lu tu ani deuh reng thin ka mangai ber nu i hadu ber chuan min oi muriai riaya kamutui nganganiang ka harle meu chuan khuwa alo eng tran der to muthil le mai tuma kamai mi chin le chuan kamu hil thei to mai si lo nen ka phone phorin thalak te ka en kual vela photos ti chunga ka thalak backup ho chu check tumin chu application chu ka zonga Google storage hi a free man thei chin limit ka thleng trap to a 15GB chau ani bok nen chu wangin WhatsApp le gallery ya ka thalak le video te a in backup le backup lo a kha tokin ka check deuh reng thin thil poimo ni lem lo alo in backup vak hian a boi thlak thin wangani Photos application kan hong chu thalak in backup sa zong alo bo vek mai chu ni in ka back chuaka ka hong non le a delete ani ti ka hrethiam ta lak let le dana om tak mialin ti in ka met kuala trust tin ziak chunga chuan ka thalak delete to ho chu alo la om vek ti ka zuk mu chuak phone chu khoina save hle ma ila chulai tak chu kalo la hriat mi alo thilani ti chuan ka thalak bo ho po chu ol sam takin ka nei let le ta veka ka thode huai mai a chan chu thalak poimo tak nu inena kan thalak chu thu ran ni se kan na thila ta na poimo te po ka da treu wangani khuwa po awar chiang ta ni aron chuak don suar to a kamu hil thei si lo chu ka thowa thingpui te inin ei rong ka bol ma a ka zo vek nuwa office lama video edit tur ka nei chu in lama in khoilok dai thwa ka hriata wangin ka be ka tangin memory card te kala chuaka computera ka copy lut ngal zung ti chuan choi ma zong chu ka thut chil tangar ngara chhun lama ka na tur chu engemaw zat ka khoi man video pakhat phei chu ka edit zo man thuwa kani chhun lama po ka ol pha ve ta deu ni aliama hunakal ve hret nu i thia tangin kar ni aliam nuwa po police te nu chuina chuan omzia anei hlei theilo chanchin bulam le social media lama po dem an kai lek to a keipo in hreom ka ti tak zetani ma lo la vengot donila detective kani lo ba ka thil tam taka harsat na ka nei don chiang sa si karil ru a hreomin ka beidong lek to a pazira te nu pa po online at tak zet June ni som parukani a office kal turin ka in buat sai meka woi me dei mangzo hlim kan ni awangin ka chaw ve phian mai cultural program kha outdoor a kan ti awangin a ha thlak ve phian dokana ka phone da chu aron riral rala ka en chuan Henry a haloni o Henry ivare ve ka ti ngala nanga lom le bial nu danga nei le to an ti che a nui huk chung hian aron ti a kum khat chu ka dai hrim ti in kanui ve mai bok ma ruai englovania ka phone hi thalak zong a bo vek maya ka thiam anga settings vel kan en ve po in ka mu chuak zo to lo aron ti a I delete ani chu a hrimma khatiang mai thiam lo photos ti a logo po a sen a hring a engle a pola bial deuh kha khata khan lut la trust ti zong la chuta chuan a om khom vekang kan ti thlave ngota a ma in ka phone alo om to awanga konfi taka soi kani ka ti ve na salutu YouTube pa te po ka NVA hetiang khoi vel hi kanin zong takani I boilo chuan min lo en sak zok mai te a office lamaron kalangai po in karon kalmayang ati chuan isim kha phoila mission veng thlang kona min lo changro office ka kaldon chi a karon lam koyanga hopa in karon pe koile mai don chenia tin ka hrila ka kuta da top chu a hre ve deuh nge ni karon kal jok mayang ron kala har sa chuang hleinem atia arei mai theya nakar lakvela khoya ngai don boxia I thu ka ti chuan awa boi thlake o voin chu dora om ka ngai le ngala o a hengponi se kalo changang che ron lam mai ro ati ve tange hetia ka ti kherna chan po hi nu ila ka thil engemo alo ti hlawani chuan a phone atanga hriat chu theina rem chang ka zon wangani mission veng thlang kon lama chuan ka tlan pheya ka hmu mai lova kot zola vakualin biakin lama ka let le a kona chuan hardware dor bula unloading wang to mai abula ka din rol chuan engtin nge I delete renga
mani thalak du lai te lo delete reng a thlak lutuk tlem hian fingwar ve deuh te katia nirnu hian mela ka delete po ani lo nizan ka mut hlanin alo bo ve ka lom ati chuan ka ngai tuana article thui man khop ka phone a thalak ho po kha ka mut thil lai alo bo ve ka ni a ani po alo bo ve le zela enge mokong in honna tur ni anga in phone chu ka lavata patrana da le da lo te zotin kan in biak fel nu chuan ka kal san zui ta ani office ka thlenga ka bag chu dokana man mo takin ka da a ka helmet po hlip thalo chuan henry phone chu ka phor ngala kan office wifi chu connectin a thalak bom te chu ka en kuala trust chung kan en le chuan eng ma alo omlo alo ruak hiau mai si chuan min ti beidong man threlani jerua chuan amak mol thin I helmet te em kha chu da vela ti in alo nui vura nui deuh sukin ka phelve ngal mai bok photo recovery te po a om khamo ti in play store ka luta kan download chop te a WhatsApp pani a mang ti a phone ka khoi kuala tangin ka hre hon kan tum chuan message lam kai noi application reng chu password mangina lock vek engma ka hong theilo photo recovery apps chuan kan scanner thalak ho chu alo lang tuara voi thum vel kan tuai thlak nuwa ka thalak mu chuan min ti phu thei hial mai nu inena kan ina kan thalak sexy deuh hlek le thomno the hlep deuh ha a in post na ho chu alo lang tuara karek ta che tiril ru in henry ange chu nu I chunga thil thalo ti tuwa ka ngai nget mi to chhunzom le tur